Thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te chibai vek ule. Tun tum kan video ah chuan Synod Revival Speaker Pu Challianthanga ka kawmna video hi thlirin kan rawn ngaithla ho ang a, kan thupui atan chuan kum sang rorel tih thu hi a ni dawn a ni. Liberal theologian ten kum sang rorel hi a awm tak tak lo, entirna tehkhin thu vel mai mai angin an chhuah a. Kum sang rorel a awm ring lova tehkhin thu ang leka sawitu, kum sang rorel a awm tak tak ring lotute ngaihdan tawmpuitu an awm nawk a. A bikin rawngbawltute zingah pawh hian kum sang rorel a awm ring lova sawi bo tum thahnem tak an awm ta bawk. A eng zawk nge dik, a eng zawk nge dik lo tih hi kan ngaihtuah ho tur chu a lo ni ta a ni. Tin piang thar tawh tlu leh si te dinhmun pawh chiang takin a sawi a, chungte pawh chu kan ngaithla tel turah ngai ang. Mahni lawk khan a lehkhabu Van Lalram leh Pathian Lalram danglamna ama ziah ngei a release a, hei hi nia lehkhabu chu a chhah tha tel tawh hle mai a, hei hi i release atanga tun thleng tih lah hemi ina hna a thawh dan a reaction kha kan hre chak a, hmasa in tawi te in emaw eng emaw min han sawi. Nia, Pathian in mal a sawm khawp mai a, a man a buatchah a, a man a to chungin 10,600 vel emaw ni aw chhuak tawh. Ah sangka za sarih vel ni maithei a zo tep tawh a lawmawm hle mai a nia ah ka inhmu chhuak nasa Pathian thu then dik dan ka lo thiam lo va piang thar thar lo van ram mei dil ti tawp tawp ringawt in kan lo kal a pawn khaw thim tha leh a thialna tih te mei dil ah kan lo bel vek a a lo ni reng reng lo ni maw Pathian thu then dan hi thiam a lo va ngai em ah tia inhmu chhuak hi Ih an awm ta nual mai. Ah tin pastor ho zingah pawh comment tha tak tak te ka dawng chho zel bawk a, upa ho zingah te pawh maw ah a lawmawm tak tak a ni. Ih phone ah te message ah te a chhiartu te Pathian a khawih nasat zia maw ah ka dawng ta nual mai. A va lawmawm em. Ni e, a release program a kan han tel a, a preview na te pawh kha Ngaihthlak kha nuam viau mai a, engpawh ni se a lehkhabu hi tunah hian a copy hi a la nei awm ve nual tur a ngai ta ila, khawi book room ah te nge hmuh theih tih te kha. Synod book room ah leh Baptist book room ah a awm a. Umm nia, heng hi Pathian thu lama hriatna ti zau duh te tan engtik lai pawn lei tur Synod book room ah te book room hrang hrang ah te pawh nei chu khang kha lei tur a awm a ni tih kha a hmasa in kan han sawi leh lawk a ni che. Awle hei kan thupui ah lut chho ta ila tihian kan han ti chho deuh mawp mawp mai ang a, Liberal Theologian ho ina ngaihdan an theh darh kohhran chhungah pawh hian him lo tak tak a awm ve a ni. Eng atang nge bul kan tan ang tih ka ngaihtuah viau mai a, tah chuan in nichin a ka sawi ang kum sang rorel hi kum sang khat tak tak a ni lo tih ang zawnga sawi tu ten awm ve nawk mai rawngbawl tu te zingah pawh member te zingah pawh kohhran mi pawh a mi satliah zingah pawh khang khan ni chho a hei hi engtin nge i i sawi fiah ang i hrilh fiah ang tih kha ka zawhna hmasa ni ta se tichuan kan lut chho zel dawn. Aw ni e ni e a lawmawm e a eschatology tih vel te leh a khami theologian ho tawngkam lampang kha chu pre post tih vel leh amillennialism tih ang vel leh kha lam kha chu a hmang ta lo ila Mizo tawng pawn a fiah zo tur a ngai ila kum sang rorel hi ni e Bible in chiang takin a sawi a entirna kum sang rorel hi entirna emaw tehkhin thu mai emaw a nih loh zia hi kan hriat chian hi a ngai khawp mai a chu chu chumi sawi chhuahna hun remchang tak hei vawiinah kan han nei hlauh mai hi. A lawmawm ka ti hle mai a, thupuanah hianin bung 20 chang hnih atanga chang sarih inkarah ringawt khan vawi ruk a sawi nawn a ni. Kum sang kum sang rorel hi vawi ruk a sawi nawn hman. Entirna ni se vawi hnih khat a tawk. Tehkhin thu ni sela chuan vawi hnih khat a tawk. Chu chu Pathian thu kal hmang a ni. Genesis atanga thupuan thleng hian Pathian thu kal hmangah chuan entirna leh tehkhin thu hi vawi ruk ruk sawi nawn a ni ngai lo. Chuvang chuan entirna emaw tehkhin thu mai emaw ni se chuan vawi ruk ruk a sawi nawn dawn lo reng reng tih kha kan chian a ngai khawp mai a. An sawi danah chuan Ni e, Liberal Theologian ho hian kan pastor te pawh liberal an ni vek bik chuang lo nia, kha kan sawi lawk duh a, tuna rawn kan bawlna Sakawrdai Pastor leh Pro Pastor te pawhin hemi thu ka sawi hi an hrethiam a, an pawm em em a khatiang kha an awm ve teuh tho a ni tih kha kan sawi duh a. Hemi kum sang rorel hi Bible a awm ngei a nih avangin kan theologian tam tak hianin han sawi bo pawp hi chu an hreh a mahse sawi bo hi chu an chak a ni. A nihna takah chuan hei hi Kum sang tak tak a ni lo an tihna chhan hi tam tak a awm a, chumi dik loh zia chu sawi sawi chhuak ta ila maw? Ehh tichuan hetiang an sawi ta, Thupuan bung sawr bung sarih leh bung 14 ah khan nuai khat leh singli leh sangli tih kha an a awm a, Pathian a chhinchhiah kha maw? Israel hnam Nuai khat leh singli leh sangli a chhinchhiah te chuan a nunung ami bung 14 ami ka chu hnehtu te beram lo tana rah hmasa bik chhinchhiah kha a ni ta a ni. Kha kha vanram kai tur zat chhinchhiahna a ni lo a. Kum sang rorel sawi bo tuma sawi bo nana hmang ho chuan hetiang an sawi ta a. Vanram kai tur nuai khat leh singli leh sangli a ni thei lo. Hei, kum 1000 hi kum 1000 chiah chiah a ni thei lo. Helai nuai khat leh singli leh sangli pawh hi nuai khat leh singli leh sangli chiah chiah a ni thei lo. A chhan chu vanram kai tur nuai khat leh singli leh sangli chauh a ni thei lo reng reng. Tiang zawng khan an hrilhfiah ta a. Helai a mi thupuana nuai khat leh singli leh sangli a chhinchhiah te kha chu Israel hnam bik a ni hmasa khan. Vanram kai tur Bible in a sawi te chu hnam tin, chi tin, tawng tin a ni. A inang lo reng reng a. Chuvangin nuai khat leh singli leh sangli Israel hnam a chhinchhiah zat pawh kha nuai khat leh singli leh sangli chiah chiah tur a ni. Entirna a ni lo. Vanram kai tur zat chhinchhiahna a ni lo. Chuan a hnununga kha nuai khat leh singli leh sangli pawh kha beram lo tana rah hmasa hnehtute, thih ngam khawpa an nun ngai neptute, beram no kalna apianga kal thin. Dawt sawi duh lo teh maw? Kawngka zim tak tak a lut te bik chhinchhiahna kha a ni ta. Vanram kai tur chhinchhiahna a ni lo a. Vanram kai tur chu a chhinchhiah thei lo lawm. Naktukah pawh engzat nge piang thar leh dawn? Tuk leh pawh engzat nge thar dawn? Kha kha a mimalin vanram kal tur leh tur lo a kha a mimal a ruat sa vek an ni lo hrim hrim a. Chuvang chuan kum sang rorel, kum Bible a thupuana kum 1000 hi kum 1000 tak tak a ni lo tih sawifiah nana nuai khat leh singli leh sangli a sawi pawh i vanram kai tur a chhinchhiah nana nuai khat leh singli leh sangli ni thei lo tih i khatiang tih vela kha i thil awm ang lo deuh mai a ni a, sawifiah nana an hman hi a pawi em em mai. Tin, chu lo leh ah chuan Lal Isua lo kal atang khan Kum sang rorel te chu a inṭan daih tawh alawm an ti a ni. E, chutiang a ni thei lo. Tuna Krista'n ringtute thinlunga rorelna hi chu a awm. Tuna Krista'n kan chhunga kan thinlunga ro a relna hi chu kum sang rorel nena ngaihpawlh loh tur a ni. Tunah a rel reng tawh alawm. A hranpain a awm chuang hleinem han tih ngawt te hi. A Pathian thu lo em em mai a ni. Chuvangin hei, hemi chungchangah hian tuna thawhlehna awm a, nakina thawhlehna awm a, tuna famkimna awm, nakina famkimna a awm a. Tuna thawhlehna kan sawi duh avanga nakina thawhlehna sawi bo a ngai lo a. Tuna famkimna kan chan avanga nakina famkimna lo awm tur kha sawi bo a tul lo a. Heta chatuan Lalram, chatuan nunna Jerusalem thar sawi duh avanga kum sang rorel kha sawi bo a ngai lo a. Kum sang rorel sawi duh avanga chatuan Lalram Jerusalem thar ka sawi bo ngai chuang lo bawk a. Kan sawi duh, kan sawi duh sawi, kan sawi tum sawi duh lutuk avanga a dang paih chin thinna hi liberal hian a nasa a ni. Chulai taka chu a pawi khawp mai a. Chuvang chuan hetiang kum sang rorel mai mai, haw chhuak ho tih tawk, Kawm kawm kar thu a thil thu pen hle mai mai Seven Day ho tih tawk Jewinas ho tih tawk UPC tih tawk khatia Kohhran pa ten an ti lo tih zel Kohhran pa pawh Kohhran pa pawh pawm an awm a pawm lo an awm a Kohhran pa han tih ngawt ah te pawh Augustine a hun atang khan rawn pawm lo deuh khan awm chho hret hret a ni mai a a hma lama mite chuan an pawm vek tho a. Kohhran pa han tih ah pawh khan maw? Chuvang chuan kan sawi duh laia chu Calvin-an a hmu vek lo, John Wesley-an a hmu vek lo, mimal pakhatin Pathian thu zawng zawng hi an hmu vek lo, Augustine an hmu vek lo. Theology te chu a thang zel a, pakhatin a hmuh loh kha pakhat a rawn hmu te a thang zel a, tikhan Watchman-i te pawh an an rawn lang a an thang zel a, John Wesley-a te kokia, Calvin-a te kokia a rawn chuang a, ka sawi awmzia chu an thlauh an hmuh hmaih kha min an hmu zel a, Theology te chu thang zel a, Pathian thu te chu maw a hun kan mamawh dan a zir zelin Bible hi dik tak chuan fiah lo ri fiah lo hnih hne a awm lo. Kum sang rorel te pawh a fiah lo, sawi dai nang lo an ti, a fiah lo lo, a fiah lutuk. Kan duh dana sawi kan tum avangin kan ti fiah lo chawp mai mai, a fiah vek. Chulai chu pawimawh Keimahni tisa mitthi a fiah lo va, Pathian thuina a sawi ang kan awi mai duh lohna avang hian fiah lo kan ti ta mai mai. Amah chu fiah reng engmah vai ri riai, fiah lo ri riai Pathian thuah hian a awm lo. Kum sang rorel pawh a nihna ang takin kan pawm duh lo va, hrilhfiah dan dik loh lovin kan hrilhfiah, Kristan ro a rel reng tawh alawm kan ti daih a. Tuna Kristan rorelna, kohhrana rorelna, mimala rorelna hi kum sang rorel a ni lo va, tuna Kristan rorelna kan sawi duh avang kum sang rorel kha sawi bo tum tur a ni lo va, kha taka kha a nia. Kha khan i liberal han tih lai taka chu maw? Tuna mi sawi duh lut, tuna thawh lehna, tuna famkimna, chatuan kha mi sawi duh lutuk avanga i nakina mi sawi bo zel a kha. Khalaia kha liberal kal dan hmang chu ni ta, a pawi em em mai a. Chu chuan Kohhran mumal taka lo din chho atangin Kohhranah kum sang rorel chu i hlan a ni tawh. Kohhranin Kohhran mumal taka lo din hnuah koh kum sang rorel te chu a intan daih tawh. Constantine-a atangin AD 313 a lo lan a kha te te Kristiana in leh chho Kohhran mumal taka lo kal atang khan kum sang rorel chu intan daih tawh han tih ngawt te hi maw a ni lo. Hnam te chungah rorel anga tia hnam zawng zawng te chungah Bible in tunah hnam zawng zawng chungah rorel em ni? Indona awm tawh dawn lo, indona hriam te chu lei leh nan hmang vek tawng a tia, indona kan la hre reng alawm a mi. Chuvangin tunah kum sang, Kohhran a lo din atangin kum sang rorel a intan tih te chu kha tak kha a nia, liberal kal hmanga chu. Bible in a a sawi ang apiang pawm theih lohna maw? Khalai zela kha a pawi em em mai a, chuvang chuan Lalpa ngaih chuan ni khat hi kum sang khat a ni tih te kha kum sang rorel sawi bo tum nan an hmang ta a ni. Kha te kha chu Peterana a lo kal lehna chhinchhiahna chu khawiah nge tia nuihsan tu te ho a chhanna kha a ni ta. E chutiang a ni hleinem Lalpa ngaih chuan ni khat hi kum sang khat a ni a lo kal lehna ringhlel ho a chhanna a nia. Kum sang rorel paihna hnawlna atana hman chi ni lo kha thil kha thu tak thu hi a nihna chat chat a kan dah thiam hi a ngai em em mai a. Chutin tin kum sang rorel hi kum sang tak tak a ni a, chu kum sang tak tak a chu Pathian ngaih chuan ni khat chauh a ni reng alawm. Mahse kum sang khat tak tak a ni. Hetah Genesis bunga Adama chu kum 130 a niin a ti kha kum 130 tak tak. Bung 11 ah Genesis bung 11 chho ah Sema chu kum za lo niin a ti kha kum za tak tak. Abrahama hnena i thlah te chu kum 400 ai kut pa bawi an tang a ti a, kum 400 tak tak. Entirna a ni lo. Babylon salah kum 70 an tang a tih zawng zawng kha kum 70 tak tak. Tak tak vek. Daniel a bu a hapta 70 tih kum 490 pawh 490 tak tak. Kum 483 kan hmang zo tawh. A tak tak vek. A kum kha a sawi Bible a sawi zo tak tak vek a nih laia kum sang rorel a tak tak lo ve. I kum sang rorel kha engah nge tak tak lo a nih bik ang a dang kum zawng zawng tak tak vek a nih laia enge kum sang rorel chu tak tak lo tia i kan tih tlat zel. Heng hi a pawi em em mai a. Chuvangin kum sang rorel tan a inrei tawh. Kohhran mumal taka din atangin tih te chu a niin a ni thei lo. Indona awm tawh dawn lo, hnamte chungah rorel dawn. Khawvel pum chu kan Lalpa leh Krista Lalram a ni ang a ti. Khawvel pum hi kan Lalpa leh Krista Lalram a la ni lo reh reh. Thupuan bung 11 chang 15 a ziak chiang em em a ni. Chuvang chuan kum sang rorel tak tak a ni lo tih hi chu Bible kalh thak a ni. Min hmel leh thinna chu a inziak tlem em alawm. Tirung a inziak a inziak tlem em tih ringawt. Sun han khat pawh. Aw eng lo awm rawh se te Genesis bung khatah vawi khat chauh eng lo awm rawh se vawi khat chauh tun thleng a lo awm reng a vawi khat chauh. Tha hle. Maw? Fiah. Che. A inziak tlem em kan ti a, a tam apiang kan ngai pawimawh dawn nih chuan Bible ah hian pawimawh lem lo tin tih te hi a tam em em mai a awm maw? Chuvang chuanin zual nan khan khatia sawi kha tha. Chuvang chuan kum sangkhat tak tak a ni. Kum sangkhat tak tak chuvang ni china kan sawi ang khan entirna a ni thei lo. Tehkhin thu a ni thei lo. Kum zali ai kawp tanga bawi thla te an ta kum zali an ta kum zali te kan sawi lawk a zali 30 tih pawh a awm a. Khami kha chu a chhan chu Aigupta Israel te an zu chhuk atang khan Bible chuan a chhiar tan. Khat atanga chhiar khan 130 an tang a, tihhlawm an ni atanga chhut chuan zali khalai te kha 130 leh zali kha awm a kan sawi lo. Kum zali an tang tih pawh zali tak tak Aigup Babylon sala kum 70 te pawh kum 70 tak tak Bible a Adama kum leh Daniel hapta leh kum a sawi zawng zawng pawh kum tak tak vek. Khatiang kha tak tak vek a nih lai e, a nih lai a, kum 10,000 tia kha tak tak lo a nih bikna a nih tak tak lo a nihna tur chhan kha pakhat mah a awm lo. Kum sang rorel sawi bo hi a hlauhawm em em a, Bible hi paih a hlauhawm a, belh a hlauhawm a, kum sang rorel sawi bo tlat tumtu tena hetia an tumna chhan hi chu eng dang a ni lo. Hmelma pain he kum sang rorel hi Kan hmu fiang a, thianghlimna chan kan chak ang a, thianghlimna kan chang ang a, he Krista rorelpui theih turin he leiah ngei pawh thianghlim an ngai nih hi tih Setanan kan hriat hi a hlau va. Liberal ho theology an hmang hian kan mit hi a ti del ni ber hian ka hria maw? Anmahni an lut duh si lo a, a lut tur te kawng lam khar sak a tih kha kan thleng chho mek ning ka hria tih chu tlang deuh a sawi chuan maw? Aw, liberal ho ngaihdan hi lehlamah chuan Ram hi a fang chak ti mai ang maw? Mi hian an lo hre chak a, a darh chak bawk a, chuan a awlsam zawng a Hming hmaah degree a awm khan, DR tih te hming hmaa degree a awm khan a nawlpui hian kan lo ngaisang a, heta degree nei lo sawi kha chu Zu ngaihniamna kan nei nghal ringawt zel bawk a maw? Chutah chuan eng emaw kawng tak chuan thil sawi hin thiam leh phian a, khang te kha an ni a, nia khang ho sawitute kha a hming ber pawn kan sawi lo a, kan va dah hniam a, kan va hmuhsitna rawngkai kha engmah awm lo tih kha ah. Huaisel a lawk a, kan pastor ho ah pawh sawi tawngin Liberal lo hi tam tak an awm ve tho nia, hei ka lehkhabu ziakah te pawh comment tu hei Reverend Lalbela te, Vanlalbela te uleh te Liberal an ni lo reng reng, heng thu an han pawm te hi chu a ropui em em mai ni maw, Liberal lo kha tam tak an awm ve tho a, ah theologian ho zawng zawng kha kan dah hniam a, ih khatiang kha a ni lo a, khalai te kha kan sawi leh lawk duh. A pawimawh hei vawiina kan subject hi maw, chuan thil pakhat Pawl chhuak hovin a kum sang rorel an kalpui dan erawh hi chu fuh lo a awm ve a, pawl chhuak va dah hniamna ni lovin maw a lei rut zawngin an kal a, nawm chen tumin tiang khanin pawl chhuah nan te pawl a kan awm chuan kum sang ro kan rel thei dawn lo tia tia pawl chhuah nan te maw taksa kha te ban tlang tih vel Zion fanu lal hmasa Sinphuah nun chu ti kha ti ti a, ka tia Paula kan awm chuan a luh theih dawn lo ka tia kalsualpui nana hmang khan awm ve tho a, chumi avang chuan kan pastor te pawh hi an fimkhur te pawh a ni mai thei tho maw tam taka chu marawh chu ih kum sang rorel vawinia Bible ina a sawi leh vawinia kan puan hi chu chatuan hawlh tlang nghal a ni a lei rut zawng kha a ni lo hnehtu kan nih chuan vawinia nun chan phala Krista zuitu kan nih chuan kan tuar chuan Timothea hnena tirhkoh Paula lehkha thawn pahnihna bung hnih chang sawm pahniha kan tuar chuan a rorelna a ro kan rel ang. Hei chu tawrh hlawh a ni, rin hlawh a ni lo. Tih tel lo khawngaihna nen ang tlat lo, hei kan thliar thiam a ngai a. Ri khawngaihna chauh, rinna chauh tih kha awm a chu chatuan nun neihna, Lal Isua thisen avanga thiam kan chan a, engmah kan tih hriau hmawr te pawh tel lo. Mahse, Krista rorelpui tur erawh chuan Bible ngei ni sawi lo, hei kan ngaihven a ngai a, kan tuar chuan a rorelna a ro kan rel ang a ti chat chat a ni. Chuvang chuan tuar hlawh, nun chan, mahni hrehawm pawisa lova zui te lawmman tur a ni. A nihna takah chuan lawmman mai mai tih chi a ni lo. Heti mai hi pawhin ngaihtuah ila, lu chhum ban chhum huama ke pen mar tar huama ke pen an awm hetah ringtu inthlah dah deuh tawngtai tha peih mang lo an lo awm a, an thi ve ve a, Jerusalem thar direct a an luh ve leh an an luh ve ve leh in thil tiang zela rorelna leh lawmman zawng zawng kha khawnge kan tih tak ang. Khalai khan ania thu tak thu ka fel taka. Then dik thiam a tul em em na chu Jerusalem thar, lei thar leh van thar chu chu Pathian fate zawng zawng luhna tur a ni. Chumi hmain Krista Lalram a kha awm hmasa dawn si a. Krista Lalram, Krista Lalram rorelna a tawng bulah chuan bema ti nghe nghe a. Ringlo mite chunga rorelna nena ang lova. Ringtute chunga rorelna awm dawn a, chu chu Korinah khan thawnhniah bunga changkua changsawmah khan Paul an chiang takin a sawi a, ringtute chunga rorelna maw? Taksa kan thil tih a chhia thain Krista rorelna thut phah hma hailan vekin a awm dawn. Khalai Krista rorelna thut phah tih bik kha Krista rorelna bika kha bema a nia. Ringlote chunga rorelna chu Christis a tia. Chu chu hetah la thut phah var hma rorelna thupuan bung 20 chho kha a ni ta. Khalai te kha kan thliar thiam lo a. Ringtu chi hnih, tisa mi leh thlarau mi kan awm a. Chumi chungah chuan Pathianin ro a la rel dawn a. Chu kan ngaihven a ngai a. Ka pianthar chuan a tawk. Krista felna ka felna, Krista chu ka thianghlimna, vankai nun ka neih tawh chuan tawk. Khati ringawt kha a ni lova. Chatuan nunna kan chan hnuah kan thinlungah Krista'n rorel a duh a lal a duh a, keimahni thinlungah ngei mai a lo loh chuan vawinia hian a rorelna a ro kan relpui thei dawn lo. Pathian thuin a sawi alawm. Helai kan then thiam a ngai em em mai a ni. Chuvang chuan lawmman Hnehtute lawmman te ka khawngaih pek a nih dan. Jerusalem tharah ka in an tlan vek tur thu a sawi sia Bible-in. Kan vaiin in ang tlang vekin Pathian bawi te kan nih tur thu a sawi sia. Zing atanga thawk pawh duli, chhun atanga thawk pawh duli, tlai atanga thawk pawh duli, duli ram vek kha a awm a. Jerusalem tharah chuan te leh lian a awm tawh dawn si lo a. Chuan, thil tiang zela lawmman zawng zawng kha a awm bawk si a, Jerusalem thar a inhawn hmain Krista Lalram, kum sang Lalram hi a awm ngei ngei dawn. Bible chhiartu chuan Lalram pahnih a awm tih hi chiang takin kan hmu a ngai a ni. Korinth thawnkhat bung 15 khan a hmelma zawng zawng ke phah hnuai a dah hunah fapa ngei pawh chuan ram chu pa hnenah a hlan leng a ti alawm. Kha, kan unau UPC ten kha kha engtin nge an hrilhfiah dawn? Trinity te kha lang chiang em em. Lalram chu Pa hnenah a van leh ang. Lei leh vana thu neihna zawng zawng ka hnenah pek a ni tawh tia. Chuan kum sang rorel zawh chuan Pa hnenah a pe let leh dawn a kha kha a chiang asin. Lalram pahniha kha. Chumi Lalram pahnih thliar thiam lohna chu a pawi ta em em mai a ni. Chu chu ni kum chatuan nunna chu Pathian fa ni tawh tan chuan chiang sa bal a ni zawk. A kut phah ropui chhungah kan him, nunna lehkhabu kan hming ziak kha thai bo thei ni tawh lo. Thil tih avanga kan neih ni se chatuan nunna hi thil tih avangin a bo leng chu. Rin avang kan dawn a nia, a nih ring leh lo ta se tih mai mai, ring leh lo se tih chu a tirah khan a ring tak tak lo ni mai. Lal Isua ring tawh tu, Isua i min chhandam tu lo ni leh mai mawle, sakhaw dang atang pawhin Pahnina thlen theih tih ngaihdan kha Isua ring tak tak tu tawh a awm thei tawh lo re re. Chuvang chuan hei hi kan chian a ngai a, chatuan nunna Jerusalem thar chu kan vision tawh tur a ni lo. Jerusalem thar hmain Krista Lalram a awm dawn a, chuta lut thei tur chuan kawngka zim zawh a ngai, thianghlim a ngai tih hi a ni tawh zawk tur hunah hian Pathian fate tan chuan Krista thubul hrilh a, Isua ring rawh tih that leh rul chuan te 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 chatuan khatiang lampang kha sawi ngai tawh lo piangthar ah maw piangthar tawh ah chu chu kan ram ina a mamawh em em thu cha ni ta a ni hemi Pathian lo ram kum sang lo rorel chungchang chho te hi maw a pawimawh lutuk a hei hi Setanan kan hmuh fiah hlau lutuk hei kan hmuh fiah chuan thianghlimna lovin Thinlung thianghlimna lovin, simna lovin Krista a rorel pui thei tawh lo. Chatuan nuna channa sim hmasak a ni hleinem, thuai hmasak a ni hleinem. Isua rin a chan mai alawm. Isua rin a chan mai leh thu kan awi a, kan tuar avanga kan chan tur lawmman a awm a, chu chu Lalram lawmman tiin Bible in a dah a. Chu Lalram lawmman a tih chu Krista hova ro kan relna tur kha alawm. Khalai ber kum sang rorel ber kan paih bo a, tiang mai mai, thupen leh seven day tih tawk, pawl chhuak tih tawk, kohhran pa ten an ti lo, Bible in a ti lo tih awm lo khati kan tih zel te chuan pu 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 LC tunah hian kan rawngbawlna ramah pawh kum sang rorel a nihna dik takin kan han sawi kan rawngbawlna ah hian pawl chhuak ho an rawn ngaithla e kohhran in chu chu pawm chuan chhuah ngai hleinem. An ti rawn kir leh mai sin. Chu chu nia eh I fimkhur a ngai lutuk. Mai khalai hriat fiahna kha pawimawh lutuk a tuna kan thil sawi hi a pawimawh viau a ni a eng emaw a sawi tum a vei ang pawh hian kan zawt chhuak lo tih hi kan hlau zawk a engpawh ni se kum sang rorel te kan sawi ta sa sa a kum sang rorel chhung. Ring lo mi tam tak khawvel ah hian awm tho dawn khawiah nge an awm ang engtin nge an awm ang khang ho kha tih lai vel te hi ni e ah kan subject leh kan luh tumna nen chuan in persan deuh mai thei amaherawh chu khalai te khan sawi fiah te hi tha ve mang e awm Khalai kha chuan maw kum sang rorel hunah kha chuan ring lo mi kan tih bik tam takah kha chu Lalpa lam atang Setana phuar a ni dawn a lai khan tawh aw Lalpa lam atang Israel lam tang ho, hnam tha ho kha tam tak an rawn chhuak ang a, khang ho kha tisa in an lut ve ang. Eh, ring lo mi kan han tih ho kha maw? Eh, mahse chu Lalpa lam an rawn tan kha chuan, Israel lam an rawn tan kha chuan, eh, hnam tha tam tak an rawn chhuak dawn a, a kha chu kum sang rorel khan lut tlang chho ve ang a, mahse Setana kha kum sang khat zawh phuar phelh leh tur a nih avangin tam tak a bum leh ang. Chuan chutah Lalpa lama tang hlen ho kha chu lei thar leh van tharah an lut chho tlang ve ang. Chuan khami ai mah a pawimawh ta chu ringtu tisa mi kan tia te, kum sang rorel a lut ve thei lo ho pawn lam khawthima I Lalpan a thunun tur ho kha tunah hian piang thar thar lo ti tawp tawp ringawt in kan kal a, Bible zirtirna a ni miah lo hei hi. Bible chuan khawvel mi, ringtu tisa mi, ringtu thlarau mi tiin chi thum in a thliar thlap a, chi thum a kan thliar lo avang hian kan buai nuai nuai a, hei a pawi em em a ni. Chuvangin tuna kan ngaihven tura chu ringtu tisa mi nih reng, thinur reng, chapo reng, hur reng, duam reng, lebruk reng, ah. Pathian fa ka nih tawh te chuan duam reng mai la, hur reng mai la, ei ru mai la, vanram a kal dawn tho chuan ti ru tlat ho, thianghlimna ngai pawimawh lo ho hian hei hi kum sang rorel hi fiah tak an hmuh ngai a. Thianghlimna lovin, nun chan lovin, sim lovin Krista rorel pui theih tawh dawn loh. Chutah tak chuan ringtu tisa mi chatuan nuna chang tho si, Pathian fa ina chang tho si tisa mi te kha engtin nge ni tang tih laia te kha a pawimawh chho lai chu ni ta em em mai ni. Nia, ka la sawi chho zel tur a ngai ta ila khang khat chu chinah tisa mi chungchang vel te hi rawn sawi thawi hman deuh thuak a. Ringtu tisa mi tena kohhran leh mimal nun an tihbuai theih dan tih kha a nia tuna kan la chho. Nia, a hmasain I zawhna kan khalai kha a pawimawh em em mai a, chu han sawi lawk ila, khawvel mi, ringtu tisa mi, ringtu thlarau mi tiin Bible hi chuan a thliar a ni. Hei hi i sawi hmasak a thain ka hria, a pawimawh em em mai a. Khawvel mi, Korinth hawn khat bung hnih chang 14 in khawvel mi a ti thlap a, thlarau lam thil chu an ni tan chuan thil nuihzat thlak a ni a ti a, an thlarau kha tih men a la ni lo reng reng a. Chuvang chuan khang te kha chuan Lal Isua ah thisen mai mai cross mai mai an tia Isua an hnawl a, Pathian khawihna an hnar a. Chuvangin an thlarau ah thlarau thianghlim a lut lo a Pathian nen inzawm lo hrim hrim a, kha khawvel mi an ni ta. Ringtu ah khanin chatuan nunna chang si, thlarau thianghlim chenchilhna chang ve ve ah khan rilru chhandamna chang leh chang lo kha ringtu ah khan chi hnih awm a ni tlat a. Hei hriat a ngai em em a, a Greek ah chuan ti ve khang lang ila, khawvel mi kha chu Sikikos an ti a, chuan ringtu tisa mi kha chu Sarkikos tih te Sarkinos tih te hman a ni a, chuan a thlarau mi kha chu Pneumatikos tih te a ni a, English chuan ti ve khang lang ila ti khanin ih Natural man, carnal man, spiritual man tih khan a sawi theih ta. Bible in chiang takin a sawi a, ringtu tisa mi thlarau mi an awm chian zia Korin ah min hrilh chiang em em a. Pathian thlarau thianghlim in a chian chil tawh a, Korin kohhran ho kha mi thianghlim tin pawl em a ti vek tawh a ni. Mahse, an in cho tawn a, pawl pawl an tian in it sik a, Tiang khanin hurna kawngah te then phei chuan fihlim lo, dik lo takin sacrament te an lo kil. Khatiang khan an awm a, mahse Pathian fa ni reng, pawl en chiang takin a hrilh. Thlarau thilim chen chilh nan chang reng. An rilru kha siam thar a nih lo vang khan, kha kha tisa mi in ni lo vem ni, pawl pawl in tih chhung chuan a tia te kha a ni ta. Khami tis, ringtu tisa mi awm thei em ni? Tei kan ti mai mai a kan rama mi tam tak hian a pawi lutuk a, he thutak thu fel taka then thiam lohna avang hian Chhandamna bo thei thei lo tih te kan inhnial phah nuai nuai a, heng te then fel thiam ila engmah buaina a awm lo a. Kohhran upa a lo tisa mi deuh ta a, a lo chap ho va, mahni hma a lo sial a, pastor a khawvel thil a buai deuh tisa mi deuh te an lo awm ta, kan pastor chu a piang thar lo reng reng, kan upa chu piang thar lo reng reng te an ti a, a ni lo va, an piang thar ve a, thlarau thilim chenchilhna an chang a, mahse an rilru siam thar a ni lo mai zawk a ni tih kha kan hrethiam lo va. Chuvang chuan kan pastor chu a piangthar lo reh a re. Kan upa chu piangthar lo reh a re. Kha kan ti ta zel a. Piangthar tisa mi an ni tih kan hre lo a nih chu. Khalai kha khang khang tuna sawi ang khan piangthar thlarau thilim chenchilhna chang si khahna chang lo kha tih ringtu tisa mi tia pawl a sawi chu ni ta ber a. Chenchilh nan chang reng khah nan chang lo. Nula thianghlim sawmah pawh a ni tho tho. A a panga kha khahna chang lo sawina a nia. Piangthar lo sawina a ni miah lo. Hna te ka piangthar lo sawina maw te kan ti mai nia. Kawngkhar hnan a nih chuan ka hre lo cheu a tih chuan piangthar lo sawina a ni mai lo mi te kan ti mai mai a. Kha kawngkhar kha eng nge nih? Chhandamna kawngkhar pawh a ni lo, Lalram kawngkhar a ni. A tu leh tikhan kan sawi chho zel ang a. Pathian thu tak thu fel taka then dik thiam lohna hian ringtu nun hi min ti buai nasa lutuk a. Khang ringtu tisa mi, thlarau thilim chenchilhna chang reng si, Rilru siam tharna chang lo kha, in rilru chu thar awmin lo danglam tawh rawh u, a ti a. Kha kha Pathian fa ni tawh te hnenah a sawi a nia. Fa ni tawh reng si a, rilru siam tharna chang lo kha Zorama pawh a tam zawk kan ni ta. Chumi avang chuan kan inhmangaih thei lo va, kan inrem thei lo va, pawl pawl kan ti a, party kan ruihchilh a, hei min tihbuai zia che chiang em em a ni. Dawt sawi pawisak lohna, party ruihchilhna, Umm, duhsak zawng bik neihna a khatiang rilru dik lo. I inhmangaih u, inhmangaih u te a tak takin ka inhmangaih chuang lo, tam tak chu i inrem ang u, rem leh tak tak chuang lo. Pulpit tlangah mahni dik si loin dikna thu an sawi dur dur a, mahni rinawm si loin rinawmna thu an sawi dur dur a, mahni zawm thei lo pui kha midang zawm tur ten kan ti vak vak a, Pu Lianbuang ang chauh ka ti thin a ni pawi Pu Lianbuang pawh Khuangpui pu hi a nia, hla hi sang deuhin a la tlin loh vel e, base hi san ve awm a, tiang deuh mahni tlin loh loh kha khatiang kha pulpit tlang atang hian mipui zawm tur te kan sawi a, hete pawi em em mai a, kan ramah hian a tam ber chu tunah hian ringtu tisa mi pawn khawthim a hrem tur hi kan tam lutuk a, chu chuan e ka vei avanga he thil hi ka ziah maw, engkim huam tak takin. I tute emaw tih dan lak chhawn mai mai ni lo. Pathian thlarau hriattirna Bible mil chat chatin a ni. Ngaithlatute, he channel kawtla ngaithlatu zawng zawng te pawh hian lo share darh se ka ti. Ringtu tisa mi a awm theih zia hi kan chian a ngai tawh. Kan ngaihdan hi sawhsawn phal ang u. Pathian thu lo ang hian kan lo hre nasa lutuk. Ringtu tisa mi a awm thei a mi. Chhandamna te chu a kim lovin a awm thei a ni. Chhandamna kan chan chuan a kim nghal vek lo a ni te kan ti mai mai. Kim nghal nang! Kan thlarau leh Pathian thlarau a inzawm hian fa nihna kan chang, kan rilru siam thar miah lovin a awm thei. Chhandamna kim kan chang nghal lo reng reng. Chuvang chuan chhandamna kim lo te a awm a ni, a kim nghal mai lo a ni. Te kan ti mai mai, thlarau leh rilru leh taksa pawh kan then hrang thiam lo va. Pian tharna Bible na sawi te chu sim hmasak a ni lo, thuawi hmasak pawh a ni lo a, khawngaihna rinna lo dawn mai a nia, Lal Isua thisen avanga chan mai a nia. Tichuan kan thlarau leh Pathian thlarau a inzawm a, Pathian fa kan lo nia, chumi hnuah kan rilru hi siam thar a ni nghal rel rel nen. Chuan Pathian fa ni tawh te hnenah alawm, in rilru chu thar awmin lo danglam zawk tawh ro a tih ni. Kha mi rilru siam tharna chang lo kha Korinah pawl an chiang takin ringtu ni tawh kha tisa mi ni lo em mi a ti alawm. Baka ringtu tisa mi an ni chiang lutuk a, chumi chu a tam zawk hi kan nia vangin tunah hian kan inhmangaih tak tak thei lo, kan inrem tak tak thei lo. Pathian ram kan chen thei lo, chu chu ni pawi em em. Pawl pawl tihna ramah, party ruihchilhna ramah tiang khan Kohhran upa pawh thlang ila dik tak chuan mi nghet a ni em maw, sawrkar hna thawk a ni em, a nghet em, umm khatiang ang chi te kha a thlarau mi em, enge enge khatiang kha kan thlir tawh lo. Hei upa nih ka chak vang lam ni loin kei te pawh enge i kha tunah chuan mi mi na te kan la awm a umm khatiang khan rawn thlir tlat thin rilru thianghlim deuhin ka sawi kei chu upa nih ka khel ve lo a ka line pawh a ni chuang lo a maw upa thlang tu tam tak hi hei thlarau mi tisa mi lo deuh deuh chuan awm ve tho min vote te pawh chuan awm ve maithei maw. Hei ka thlarau mia che tih lampang ni lovin mi in a luah em? Tual chhungin mi nghet a ni em? Hei kan thlir tlat a thlarau mi em? Mi lo an tih lam kha a tam zawk hi chuan kan englo tawh lo. A pawimawh khawp mai tun ei sawi kha tih mi kha. Kan sawi kai ve mai mai. Sawi kai rah kha kha a pawimawh lutuk. Ini Kohhranah te phei chuan Pathian khawihna zarah hei ti hianin min support tha em em a upa te pawhin chutiangin eng nge ni keimah engmah tunah phei chuan a awm tawh lo a. Keini kohhran lamah phei chuan a a vuina tur lam chi keimah hian a awm lo hrim hrim a, Pathian khawihna a zar a, mahse tisa mi rilru put hmang hrim hrim kha i nih ve theih dan kha ka rawn ka rawn zep tel mai mai nia ka lai theih kha. Kha kha lo awm a pawimawh chu a nihna takah chuan i nihna Va chelh duh vang leh Kohhran upa va nih duh vang kha ni chuang lo a, khatia rilru thianghlim taka thil awm dan mi tam takin an lo thlir dan an kan tehna teh nana kan lo hman thin kha i rawn sawi fiah kha ni mai a, a tha lutuk. Kha kha tuna mi kha rilru kha siam thar a nih loh chuan maw inhmangaihna te inremna te awm thei lo a, thlarau thianghlim kha a zalen thei lo. A pawi em em mai ni. Thlarau Thianghlim zalen lohna kohhran hi tunah a tam tawh em em a. Kan hlim lo el em mai, kan revival i ho i ruai leh ang ngawt te te an hlim hlut a, an lam leh a, chhungril ah kohhranah inremna tak tak, inpumkhatna tak tak thleng chuang lo khan emotion inkaihthawh kan hlim lo em mai te te ti leh ringawt a maw? Chuvangin keimahni ho Synod Revival rawngbawlna ngei te pawh ka sawisel ni lovin a mipui lam zawkin a kan beisei dana hi a thu tak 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 chhungrila tisa ei ral thei khami thu tak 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 ai khan kan hlim lo em mai tia Revival a lam leh hluai hla te tih leh hluai ringawt kha tam tak hi chuan kan beisei a a pawi em em a camping te hi nei thei mang hi kan awm tawh lo khawpui chhungah phei chuan crusade a hla te emotion intih englo ringawt te kan duh tawk a. Heng te hi a pawi em em in ka hria kan sawi tel a ni. Aw hei ni e, hun kan rem dawn lo kan tih kha kan sawi tum vawiina kan puan chhuah tum hi a fiah kan duh a, Pu Chala paw'n inthla inthlahrung lo taka a rilru a awm ang te, kan zawhna ni kher lo te pawh sawi belh duh a nei te, a vei zawng te pawh an sawi kai zel ta se tih kha Kan an ngenna kan an siam a ni. Tichuan, hei Bible hi kan keu lawk ang a, Mathaia bung 24 na, chang 45 na leh aw atanga chang 51 na kha a ni a. Helai hian tia chhiar vek lo mai lai a thu a thui duah mai a, engpawh ni se kan hre vek ang a tihian kan sawi ang a, chhiahhlawh rinawm leh hemi hemi chhungah hian chhiahhlawh rinawm leh awm rinawm lo a rawn sawi a ni. Hei hi ringtu leh ringlotu tih zawnga sawitu leh khatianga ngaitu kan awm thin a. Aw, a tam zawk an ni ang. A tam zawk kan ni ang. Kei pawh ka ni maithei asin. Helai hian sawi fiah la ka duh a, mi tam tak tena an ngaihdan te a lo dik reng em tih lai hi a nihna dik tak i sawi khanin a fiah mai tur a ngai. Nia kha, chhiarlo rinawm leh awm lo te pawh kha, a ri chhiarlo rinawm lo kha pawn lam thimah paih ro maw? Chutah chuan ṭah leh hathial a awm ang a ti avang khan ṭah leh hathial te pawn khaw thim, pawn lam thim tih te hi mei dil ah kan lo ngai ringawt a. Chuvang chuan piang thar lo maw kan tih phah ta a. Piang thar leh thar lo Isuan a compare lo reng reng atah hian piang thar chi hnih thuthlung thar zirtirna hian Pathian fa ni tawh chauh chhiahhlawh bawi a tih tah hian a fa la ni ve lo kha chhiahhlawh a ti lo, piang thar leh thar lo a ti lo, chhiahhlawh ve ve nia rinawm leh awm lo a ti chauh zawk. Chuvangin, piangthar chi hnih chunga rorelna bema tho tho kha a ni hei hi. Chu chu nia thutak thu kan then thiam lo vangin kan buai thin a. Chhiahhlawh rinawm lo chu eng nge? Lalpa lo kal lawk dawn lo a ti. Ka pu lo kal lawk dawn lo a ti. Lalpa lo kal leh kha chu ring mahse lo kal lawk dawn lo a ti. Tunah pawh hian Isua lo kal lehna kan ring deuh vek ang. I ring em i ring em tih la Zoram Kristian nawlpui hi aw aw kan ti vek ang. Mahse lo kal lehna nghaktu chu a hran vek. Chuan ringtu thlarau mi chuan ti tawh mai ang. Lalpa lo kal leh mai a ring ringawt lo va a nghak. He chhia lo rinawm lo hi chuan a ring ringawt a nghak ve lo. Ka pu lo kal dawn lo a ti lo va, a lo kal lawk dawn lo a ti. Kha, chu chuan enge a hrin inthlah dahna? Chu, a rilru siam thar a ni lo. Thlarau thianghlimin a khat lo. Pathian fa chu a ni tawh. Chuvangin ka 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 pu a lo kal lawk dawn lo. Tunah pawhin naktuk ain Isua lo kal dawn se i duh lo hi tam tak an awm ang. Maw chu chu tih ka la tum asin, ka tupain, ka ka tunuin, kar leh nupui nei dawn sin, pasal nei dawn sin, ka tih ang kha tam tak an awm ang. Lalpa lo kal lehna nghak hlel miah lo, a lo kal leh dawn tih ring ringawt nghaktu ni miah lo hi Kristian tisa mi chhinchhiahna a ni. Min a nghah loh chuan a inthlah dah ngei ngei. Hei hian ka pu a lo kal lawk dawn lo a ti. A lo kal dawn lo a ti lo a, a lo kal lawk dawn lo a ti. Hei ringtu tisa mi chhinchhiahna. A lo a lo kal chu ring tho. Aw a lo kal ring e hei, a chiang alawm. Kan hmu a. Chuan a bawihpui te vel a ti leh kha, a bawihpui chu eng nge? A ringtu pui. A ring ring lo mi a ni lo, a ringtu pui a be a. a vel, a bawihpui a vel tih awmzia chu a ringtupui a vel kha ringtu chi hnih sawina a ni. Miruite hnenah eiin a bar kha. Khawvel mi, nun chawhpawlh, zu ringawt pawh kawk lo, rilru fim lo, khawvel, politics tuinu kan tih zawng zawng a tel vek kha. A tawi theng ber a sawi chuan he chhiah lo rinawm lo hi rilru siam tharna a chang lo, fa nihna chu chang tawh a chiang lutuk. Mathaia ziak hrim hrim hi kan ram hian kan chian a ngai. Thil pahnih Isuan a compare a khaikhin reng rengin piangthar leh thar lo Lal Isuan a khaikhin ngai lo Mathai ziakah hian piangthar chi hnih vek a ni. Kum pakhatah pahnih an muanga pakhat lak bo pakhat hnutchhiah tih pawhin piangthar leh thar lo maw kan ti a, piangthar chi hnih vek. Chumi sawina vek chu chungte pawh chutah hian ka ziak tel a maw? A pawimawh em em mai a, mi thianghlim lawr tih hei han sawina te pawh hian piangthar zawng zawng chu Krista tisena silfai zawng zawng te min lawr huk dawn te kan ti mai mai a, kha kha a dik lo. I chu piangthar leh thar lo tehkhin na ni lo kha kha piangthar chi hnih a chhan chu Lal Isuan engtikah nge in Lalpa lo kal dawn in hre si lo tih chang Samlil pakhatah khan ni ka hria, li hnih nge? Bawng 24 maw? Engtikah nge in Lalpa lo kal dawn in hre si lo a ti a, chhandam ve lo te Lalpa a ni lo va, chhandam te Lalpa a nia. Chuvang chuan kha tehkhin thuah khan piangthar leh piangthar lo compare lo. Chuvangin hnehtu hmasa, nun chan ngam, mahni hlawm pawisa lo va, nun chan ngam, rilru thianghlim, englai pawha ngaihven tha peih Lo amah ngei na sawi lawm Luka ziakah khan englai pawh ngaihven a tawngtain fimkhur ro chung harsatna pumpelh tlakah leh mihring fapa hma ding tlak a ruat in nih theih nan hei tribulation rapthlak eltiang hun pumpelhna tur chu pianthar ringawt a ni lo thinlung thianghlimna a innghat tih hi Lal Isuan a sawi zawk a ni. Piangthar zawng zawng a nawlpui a seng huk a ni lo hnehtu hmasa a seng phawt ang. Chumi zawhah sakawlh hun thimah hnehtu an rawn chhuak ve leh ang. Khatiang kha vawiinah sawi dawn ila hun min daih lo a, kan sawi duh lai taka chu i ngaithlatute tan pawh hriatthiam a har lo. Lal Isuan Mathai ziaka thil pahnih a compare hian piangthar leh thar lo chu piangthar thar lo vanram nei dil ti tawp tawp ringawt a Pathian thu kan lo hriat avang hian kum za chuang chutianga kan lo inzirtir tawhna avang chuan Pathian thu hi kan hmuh thelh nasa lutuk a. Isua sawi tum loh dan daih daih kan hrilhfiah hi a tam lutuk a maw? Lalpa Lalpa mite zawng chu van ram an lut lawng tih te hi piang thar lo, ka hre lo che u tih avang khan piang thar lo maw kan ti ta zel a, khang te kha ka pa duhzawng titu te chaw an lut ang, nangni thil sual titu te u tih te kha Zuva in va ruk ruk tih lampang kha a kawk kher lo a, Lalpa duh dan lo rawn bawl teh u a tih nan nia tawng bul a Greek text ah ten a chiang em em a, thinlung dik lo rawn bawl te kha mi min rawn an bawl a, an rawn bawl kha Lalpa nen lo an tih chhan kha en dawn, mitin thinlung a bu, thinlung dik lo atanga tih reng reng kha chu a kang vek dawn, kang vek dawn, amah tak erawh chu chhandamin a awm ang, Mel kal tlang ang maiin. Korin thawn khat bung thum sawm panga khang te kha Bible in a ziak thlap thlap a, khang ka hre lo cheu tih te kha mei dil tla tur emaw kan ti zel a, pawn khaw thim leh tah leh ha thialna te mei dil emaw kan tih avangin piang thar lo sawina emaw kan ti zel a tuna sawi chhiah loh rinawm leh awm lo chungchang te pawh piang thar thar lo ti tawp tawp ringawt a mei dil vanram ti tawp tawp ringawt a Bible sawi loh anga kan lo inhrilhfiah avanga Pathian thu kan hrilhfiah dan dik Lo hi a tam rap thlak lutuk a maw? Chu chu kan inti hre bik lampang ni lovin umm Pathian thu chu nihna ang chat chatin vawiinah hian kan sawi a ni. Hemi au tur hian Pathian min ko va, Synod Revival a Lalpan min hruai lut ve ngawt te hi Pathianin thil tum a nei ni. He thianghlimna, chhungril atanga thianghlim zawh vek mai keini tih theih lo Lalpan i ti thei. Chu thianghlimna lo chuan tuman Lalram kan luah dawn lo tih au tur hian Lalpan min hruai lut a ni. Heng te pawh hi kan Kohhran Synod lam te pawh hian, Presbyterian member te pawh hian i hria se tha ka ti a. Thinlung chapona leh khami tel lo khan maw kan sawi a ni. Pathian min koh dan a kha. Hei chian a ngai em em mai. Piang thar leh thar lo compare na a ni lo he thil hi. Piang thar chi hnih sawi na a ni. Chuvangin hei hi pawn lam thimah paih rawh u. Chutah chuan tah leh ha thiah lo awm ang a tih hei. Helaia mite pawh hi maw talent tipung duh lo te heng te pawh i anang a inang vek a, hetah chuan pawn lam thim chu dah tel lo a, tah leh hla thial chauh a dah mahse pawn lam thim nen a inzawm vek a, pawn lam thimah chuan paih ro. Ka la zawt dawn chiah. Hei hi. Pawn lam thimah chuan paih rawh u, chutah chuan ṭah leh a ṭhiah lo ang. Hei hi ringtu tisa mi hremna tur a nia, ringlo mite hremna tur a ni lo. Pawn khaw thim hi chatuan meidil nen a inang lo. Chumi chumi chu kan hriat hran theih nanin he he lehkhabu pawh hi ka ziah a ni maw? Huaisen takin. Enteh, keimah chauh hian ding mai la ka zam lo, at huai a ni lo. Pathian thu a ni. Khawvel pum hian min do mah se ka hlau chuang lo. Pathian thu a ni. Pathian thu atang chuan tuman hnialna tur an hre lo ang he thil hi. Ngaih ngaihdan sawhsawn duh tlat lo a nih chuan thu hran maw? Pathian thu chik peih leh zir duh tan chuan do chi ni lo, hnial chi pawh ni lo, a fiah lutuk. Ringtu leh ringlotu a compare lo reng reng. Ringtu chi hnih chunga rorelna a vai hian nula a leh nula sawm pawh helai rorelna zawng zawng hi van lalram rorelna a nia. Bema vek ringlo mite chunga rorelna pakhat mah awm lo hetah hian. Pawn lam thim tih leh ṭah leh hlathialna tih hi thil inzawm chiah a ni ta a. Chuvang chuan tuna kan sawi ang khan pawn lam thimah chuan paih chhuak rawh u. Meidil a tla reng reng chu paih chhuah a ni lo a, paih Vanram an la kai dawn tho tihna a ni. Kai dawn e a, ringtu an nia. Pathian fan ni tawh a. Pathian fa ni tawh, nunna lehkhabu a hming chuang tawh, inneihna dik tak a lut fel tawh, thi hnihna mei dilah Pathian a paih thei tawh lo. Kei miringtu chuan chatuana nunna a nei tawh a ti, dam chhung a ni lo, chatuana nunna, chatuana nunna nei lo leh hnih hne turin min chhandam lo. Thil tih avang ni se chhandam mai kan thil tih avangin a bo leh ang, thil tih avang a ni lo. Mahse kan hriat tura chu chatuan nunna min a chan tawh hnuah, Zu ah te, sex ah te filim ringawt mah se, a duam a, a chapo va, a thin a rim a, mi huat a chian a kha tiang chuan kha Pathian ram luah lo tur list a sawi kha Galatia bungah khan Pathian ram an luah lo vang. Khalai Pathian ram kha van ram emaw kan ti thin a, a ni lo va lawm. Mi fel lo ten Pathian ram an luah lo vang a tih zawng zawng pawh kha van ram Mizo ten kan han tih Jerusalem thar hi emaw kan ti a ni lo va. Khalai Lalram mi fel lo ten Lalram an luah lovang, heng mi duham te, thinur hmang te, khatiang zawng zawng thik hmang ten Pathian ram an luah lovang. Kha, zu, zu nen Pathian thlirna a inang vek a ni. Chuan Pathian ram luah lo tur list zingah kha kha a dah ta vek a ni. Chuvang chuan he Lalram Krista rorelpui thei tur chuan chhunglam faina a ngai, chhunglam thianghlimna a ngai, thinlunga thianghlim ni a ngai, amah Isuain Mathai ziakah hian A sawi fiah vek a, chu thianghlimna chuan kan harh a ngai, chatuah nunna ka chang tawh, vanram a kal dawn tho, ti a, khatia ka thianghlim theih loh avang lawm Isua min pek ti a, heta hur reng a, maw, hurna kawng a tlan reng a, blue film en reng a, ti reng a, ti sa chuan a puitlin reng chung pawh vanram a kal dawn tho, umm, khatiang ho khan chhandamna ka chiang em, meidil rinawt ka tla dawn tawh lo, khatiang ho khan an hriat tur chu. Pathian fa ni tawh mah se, tisa mi ni renga a awm a nih vaih chuan he pawn khaw thin tah leh hathialna hremna hi a tawk dawn chiang khawp. Damlai pawh thuawi lo te min thununna hi a awm a, chu thuawi lo te min thunun a, min thunun zel min thunun a, sim duh lo te kha. He pawn lam thimah hian rorelna rapthlak tak an la hmachhawn leh dawn. Keiin ka sawi lo hei Isua'n a sawi. Piangthar Pathian fa ni tawh te tehkhin na ni hei hi chhiahhlawh rinawm leh awm lo. Piangthar leh thar lo compare na ni lo. Hetan kan hriat tur chu Kristian zawng zawng ten Pathian fa ni tawh chatuana nunna chang tawh reng reng thihhnihna a lut thei tawh lo tih hi Bible zirtirna a ni. Chu chu chian phawt tur a ni. Chumi a chiang tawh ta chuan he Lalram thutak hi hmuh fiah a har tawh lo a ni. Chuvang chuan kha kha chip chiar leh zuala kan hre duh nih chuan he lehkhabu hi inngaitlawm taka kan lo chhiar ve duh kha a pawimawh dawn khawpin ka hria a. Chu chu kan sawi duh a chuan he he thilah hian kan hriat tura chu he tah leh hathial hi he tah hi ban hun awm dawn. Chatuan meidil chu chatuan thil a ni. Hei hi chu chatuan a ni ve lo a chhan chu maw? Mathai ziak bung sawmpariatah khan ba ngaidam ve duh lo teh khin thuah khan a ba a tlak hma chuan tan inah hmaisatu hnenah pek tur a ni. A ba a tlak hma chuan ti a ni. Kha kha ringtute bikah a ni. Ringtute bikah chuan ba tlak hun a awm dawn. Hetahin chatuanin an tap dawn lo. Chatuanin tan an thial dawn lo. A chiang lutuk Pathian thuah hian. Chatuan mei dil nen hei hi a inang lo reng a he pawn khawthim hi. Hei hi chu kan sawi tawh ang khan paih chhuah a ni. Meidil chu paih chhuah a ni lo, paih luh a ni. Chuvang hi chu Lalram Krista rorelpui thei lo tura Lalram ropuina chhunga lut thei lo kha ta paih chhuah e heti an sawi ta ila, Vawinia hian hnehtu ka lo nih chuan graduate ang ka ni. Lehkha taima takin ka zir a, ringtu tisa mi chu taima taka zir lo hei a nuthil nula thianghlim sawm teh khin thuah pawh a panga te hi khawnvar tui kha chuan va lei ve ngei alawm. I mo neitu a lo kal khan mahse kha kha chu exam dawn ruaia zirlaibu va lei ang chauh a ni. Tuna tuna taima taka zir peih lo, tuna ringtu inthlah dah te hi pawn lam thimah hian hau tak lutuk an zir that leh ngai dawn. Pawn lam thimah hi an rawn graduate ngei ngei dawn a, kan hriatthiam theih nan an rawn pass ve tawh dawn. He ringtu tisa mite an sim ngei ngeina tura Pathian thununna Pathianin hei chu a buatsaih a ni. Chuvang chuan chu chu kan chianna tur chuan Kan sawi tawh ang khan, vawiinah ringtu inthlah ber deuh a awm a, taima deuh a awm a, lu chhung ban chhung hum ke pen a awm a, chutiang huam lo a awm a, tawngtai khat chhe deuh mai a awm a, Pathian fa ni ve tawh tho si, dawt sawi ve zeuh zeuh, dawt var sawi ching, ah, politician ho ah pawh, kohhran upa te pawh an awm a, meidil an tla dawn lo heng ho hi, mahse, dawt chu an sawi reng hi, chatuan meidil tla tur chu ni bik lo, khatiang kha tam tak an awm. Chuvang chuan heta duam te, thinur hmang te, khatiang ho isik hmang te kha eh Pathian ram an luah lo ang a tih Pathian ram kha vanram ah hian kan dah thin a, kha kha ni thei lo kha vanram ah bel ila tunge Mizoram an vanram lut tur awm ang a? Lal Isua thisen avanga tih tel lo thiam kan channa zawng zawng kha engtia kan tih tak ang? Kha mi thu taka kha ania, thenkhan thiam ngai em em a chu, Pathian lal ram, Pathian ram tia, Pathian ram an luah lovang hetiang tih ching ten a tih, Pathian ram a tia kha, Mizo tena van ram kan tih hi a ni lova ni tih hi kan chian a ngai em em a, chuvang chuan Bible ah hian chiang takin chatuan lal ram leh Krista lal ram, a pa hnena a hlan leh tur chatuan lal ram, Mizo ten vanram kan tih mai. Chumi hma Krista Lalram lo awm tur hi Bible in chiang lutukin a ziak a. Chu ngei chu ni he Krista Lalram. Heta lut ve thei lo tur hi chhiah lo rinawm lo. Talent tipung duh lo pawh ni vek. Nula a pawh hi ni vek. He nula thianghlim sawma a panga pawh hi piangthar tho. Nula thianghlim vek an ni. Hei hi piangthar lo kan bel dawn chuan Hindu te Buddhist ho zawng zawnga nula thianghlimah kan bel dawn tih nan hian thil inmil thei pawh a ni lo. Pathian lo ram hi kan hmuh fiah loh chuan he thil hi kan hrethiam thei lo. Chuvang chuan ringtu ring lo tu, piangthar thar lo ti tawp tawp ringawt a, khawvel mi ringtu tisa mi ringtu thlarau mi tia Bible sawi anga kan thliar thiam loh chuan heng zawng zawng hi hriat fiah kha har ta em em a. Chuvang chuan Pathian thutak thuah hi fel taka kan then dik thiam hi a ngai a ni. Vawinia hi chuanin a han sawi zawh sen chi kha ni lo maw marawh chu rilru in hawng taka ngaithlatu tan chuanin a fiah viauin ka ring a maw. He ta leh ha thial hi chu chatuan a ni ve lo a chhan chu batlak hun a nei dawn. He ta ring lo mi kha chu batlak hun awm tawh lo. Isua hnartu an nia, khawiin a hnartu an nia, chatuan in a chang lo an nia, chatuan a tla tur an nia. Mahse chu chatuan a ni ve tlat lo. Amah leh mah hi a inhrilhfiah a, a intehkhin chhuak vek. Mahni duh danin pakhat mah vawiinah hian kan hrilhfiah lo reng reng. Kan zawhna ka nei chu keimah atang chuan nia zawhna tam tak chu piang thei lutuk amaherawh chu han ti chho zel te pawh chak awm a, chutih rual erawh chuan limit deuh hlek kha kan han ani khan min han siam ta darkar khat velah khung leng ila tih kha a ni a, amah Pu Chalana rawtna a ni a, engpawh ni se helai kha chu A lo pel hlek a nih pawn a pawi lo a ngai ta ila hei hian an thual nawn duh kha ang lai te kha Nia. a awm em? Umm kan sawi ang khan a ngaithlatu zawng zawng te kan ngaihdan dik lo hi i hnawl phal ang u. Bible in ringtu ring lo tu ti tawp in a sawi lo. Khawvel mi ringtu tisa mi ringtu thlarau mi tiin a thliar a ni tih hi Bible thu a bung leh changah pawh awm chat chat vek a ni. Korin thawn khat bung hnih chang 14, 15, bung thum chang khat atanga chang thum awm thlap thlap vek a ni. Chuan Pathian thu kan lo hriat dan sa dik lo hi chu i hnawl phal ang u. A dik lo hi chu i sahuai thing vawn tlat lo ang u. Ringtuah hian chi hnih kan awm tak zet, ring lo mi chu chatuan meidil tla tawp tur kha a ni. Chu chu pawn lam thim a paih chhuah tur an ni ve lo. Paih chhuah an ni ve lo, paih luh. Meidil a paih luh. Ringtu tisa mi, vawinia hnehtu ni lo, nun chan phal lo, Pathian fa ni tho si te erawh chu examna fail an nih tlat avangin, Lalram chhung bikah kawngka zima kal an nih lo vangin, kha thlan te tlem te zing an tel ve lo vang khan lawi chaw ruai ropui kil tur kha chuan an tling lo ta a ni. Helai lawi chaw kil pawh hi khalai inneihna puan tia pawh kha chhungril lam felna a nia. Thupuana puanzai sin fai tak sin an phal a, chu chu mi thianghlimte thil tih a ni tih kha mi puanzai sin fai a tih nen kha a inang a. A a kawh chu chhung lam thianghlimna a nia. Chuan kan buaipui ber te chu vawinia hian Krista ka thianghlimna, ka thianghlim hma hovin Krista chu ka thianghlimna min tlansak tawh. Krista chu ka felna, khalai ringawt kha chu mi fel lo mi fela min pawmna, Krista ka felna ka thianghlimna tih kha chu chatuan nun neihna vankai nun chauh a ni. Chumi zawh chuan Lalram hi a awm a ni. Krista a chen a chenna tak tak vawinia pawh Lalram chu thuawi te chuan kan chen tho. Hei chu a bona chauh a ni. Nakinah bilpui kan la la dawn. Chu a bilpuia chu Jerusalem tharah ni lovin Krista hova rorelna kum sang rorel a zawk. Chu chu nia, kum sang rorel kan sawi bo hi a pawi lutuk a. Ringtutena kan vision ber tawh tur a ni zawk a. Mahse, Jewinas kan tih te leh tuhtuma pawl chhuak te leh khatiang hovina a nawm chian zawnga te i nge ni a leirul zawng an tih erawh chu a fuh lo va, pawl chhuah nan te hman kha chu a dik lo va. Keini Bible leh keini na kan sawi ti mai ang, kha kha chu chatuan hawlh tlang a nia. Kum sang rorel ah chuan hnehtute chu van taksa sinin kan awm tawh dawn a, kha pawh kha sawi thamin a awm a, sawi tham a ni a. Tichuan, chatuan hawlh tlang nghal a ni tawh a ni. Khatah khan Krista mo kan ni dawn a ni. Chuan, Krista mo kha Jerusalem tharah chuan nupui kan ni ang. Mo ni chu ni khat chauh. Chuan Lalpa ngei ni khat kum sangkhat a inmil leh thlap thlap. Mo ni re re ni hni a ni ngai lo. Ni khat zel a ni ang. A inmil asin. Pathian thui hmuh fiah chuan kawppui nei lo a awm lo, inmil lo a awm lo a tia. I lo inmil thlap thlap vek a ni kan sawi tawng khan fiah lo ri ri a i lo awm lo. Mahni duh dan dan a hetah kan mi hmasa leh theologian kan tih mi ropui tak tak te pawn an duh dan dan an lo hrilhfiah vang leh hrilhfiah dahin an lo vang hian hetiang hriatfiah hleih theih loh, hmuhfiah hleih theih loh kan ti a. Chu chu ni lova fiah lo ri ri a awm lo Pathian thuah hian kan tisa mit hi a fiah loh thin vang zawk a ni. Chuvang chuan chumi chuan chumi chuan chumi chuan tih ai chuan mahni in chik ila Beroi khua mite ang khan maw a dik leh dik lo hi inngaitlawm takin Chik zel ila, umm, sawi dan ngaih dan lo in an loh chuan, hetah chutia lo tih chuan, hetah chu lo tih chuan, chhandamna bo thei tah bo thei lo, khatia lo tih chuan e pawn khawthim leh meidil hi a inang hlei nem, titu, hmutu kan lo awm chuan e khai, e khai chik chiang teng, aw khati khan Pathian thu nen milem, khatia inngaithlawm taka Bible kan chik a, mi ngaihdan chi tam tak karah hian hrilhfiah dan sawi dan inang si lova, Baptisma sawi dan pawh inang lo, umm, kan unau UPC te leh keini sawi dan pawh inang lo, dik a inti ber, dik a inti ber, hetiang ngei nuai karah hian eng nge ni pawimawh ber chu mahniin a chik ve, thial ve, ngaihdan inang lo hrang hrang a lo awm chuan eng nge dik zawk tia thu tak zawn, a dik zawk zawn, inngaitawmna hre tur a chhiar, chutah zet chuan Thlarau Thianghlimin a dik zawk hi min hriatfiah tir a phal lutuk tih hi a mipuite hian Kan chian hi a ngai hi ka ti em em mai a, chuvang chuan chu chu kan sawi duh a, chuvang chuan hnehtu, hneh lotu, ringtu chi hnih. Vawinia nichina kan sawi khan heti mai pawh hian bazar hisap pawn hriatthiam a har lo, vawinia ti fan fan peih, ti fan fan peih lo, hetah nun chan phal, nun chan phal lo, Kristian inthlah dah deuh inthlah dah lo, aw khatiang khan i lu chhum ban chhum hum a ke pen hetah Kristian inthlah dah deuh, An thi ve ve a, direct a Jerusalem thar an luh ve ve chuan thil tiang zela lawmman zawng zawng kha hawi ang e a ni tak ang, a thei lo rel e, khaai kan chian angai, lawmman kha Jerusalem thar an sem dawn bawk si lo va, chuti nih chuan kum sang rorel hi a pawimawh ta lutuk a, sawi bo chi a ni lo va, a pawimawh ber tawh ringtu tan chuan. Chu zawka chu he Krista lo ram kum sang rorelah hian kan luh ve a Krista ro kan relpui theihna tur chuan kan tuar chuan a rorelna ro kan rel ang. Kha kha ni tawh zawk. Thu kan awih chuan thu awih hlawh sim hlawh tuna kan dawn hi chu bona sauh a ni. A bilpui nakinah kan la dawng dawn. Tunah thu kan awih chuan tunah kan dawng nghal ni mai lo mi ni lo ve. Tuna mi hi chu a bona sauh tak tak a ni. A bilpui kha Krista Lalramah kan la chen dawn a ni tih kha Hebraiah pawh hun lo la awm tura thil tih theihna a ti. Hun lo la awm tura tia kha Krista Lalram vek, kum sang Lalram sawina vek a ni a. Chuvangin kha hun lo la awm tura thil tih theihna kha Pu Chawngkhupa te pawn an lo chen alawm. Sakei hliam nge, eng hliam nen nge, savawm nge an mu dun an ti. Tlang thianghlim nun kha hun lo la awm tura thil tih theihna kha an chen a ni. Federer-a te pawn rawn an bawl a, dam lo an tawngtai dam a, keini kaltlang te pawn an dam a. Hun lo la awm tura thil tih theihna vek a ni kha kha. Tunah chuan a bona chauh, a bilpui, a famkima kan chan hun tura kha a awm tlat. Dawt a sual tinreng an heh hunah chuan chuan eng thaw lang. Lawm ula nasa takin hlim ro, vanla ramah chuan in lawm man a tam si. Kha kha chu tuna kan dawn tur a ni lo, nakin ami a ni. Thu kan awi vang kan dawn tur vawiin malsawmna chu a awm, hei chu bona chauh. Nakin a mi, tun leh nakin kha a inzawm zel tih kha kan chian a ngai em em a, hei hi kan ngaihven a ngai tak zet a ni tih kha kan sawi duh a, chuvang chuan kum sang rorel hi nichina kan sawi ang kum sang khat tak. tak a ni e. Adama chu kum 130 a niin, a lo niin, Sema chu kum za niin, Genesis bunga 11 a khang zawng zawnga kum tak tak vek a ni, 130 tak tak vek a ni, za tak tak vek a ni. Ai thla te chu Aikupta kum 430, kum 400 an la tang ang, kum 400 tak tak a ni. Babulon sala kum 70 an tang ang, kum 70 tak tak a ni. Daniela bu ah te, Ezekiela bu te hi, umm. Apocalypse, Apocalypse, tik an tih vek a ni a, chuvang chuan a thleng dik vek alawm, Daniel-a te, Ezekiel-a bu zawng zawng te, Daniel hapta kum hapta 70 te pawh tunah 64 kan hmang zo a, kum 483, kum 490 tur a ni hapta khat a bang a, chu sakawlh ram lo thleng tur a ni, sakawlh te pawh liam tawh liam tawh tih vek chi a ni lo, liam tawh chu awm, lo la awm tur a awm, a liam tawh sawi avanga a lo la awm tur sawi bo a ngai lo. Chatuan leh ram sawi avanga kum sang rorel sawi bo ngai lo. Tuna thaw lehna sawi duh avanga nakina thaw lehna sawi bo ngai lo. Nakina thaw lehna sawi uar lutuk avanga tuna thaw lehna hriat leh lo kha hlauhawm. Ka tiang zel kha ni Pathian thu chu. Khawngaihna, khawngaihna uar lutuka simna sawi lo hlauhawm. Rinna uar lutuka khawngaihna sawi lo hlauhawm. A inbuk tawk zel a, khang zawng zawng kha Pathian thu hi kan kalpui a hun tawh a ni. Chumi huaisen taka Pathian chakna rinchhana au tur chuan koh hi ka ni ve a, chuvang chuan eng pawh phurh huamin a thuai a ni lo, Pathian thu ah a chiang em mai a, hei hi kan han puang chhuak zel a ni a, kan tum ber chu thianghlimna lo chuan Pathian lo rem a luh theih tawh lo tih hi a ni. Thinlung thianghlimna lo chuan maw nun chan ngam a ngai. Chuan Kristian inthlah dah leh thatchhia tisa mi nih reng hlauhawmzia hi Zorama Kristian in kan hre tawk lo a, chumi chu kan hriat theihna tur atan he Lalram thu hi kan puang a, kan sawi a ni ta ber mai vawiinah chuan hei phek zali lai chha ania sawisel a ni lo a. Chuan thil pakhat leh lawk kum sang rorel te kha chu chen kan sawi ang khan Entirna emaw tehkhin thu emaw ni se vawi hnih khat a tawk, vawi ruk ruk a sawi nawm dawn lo, a tak tak ni lo se chuan vawi ruk thupuan bung 20 chang hnih atanga chang sarih ringawtah pawhin vawi ruk a sawi nawm hman a nia. Mitthi dangte chuan la tho ve rih lo va, hnehtute chu kum 10,000 Kristian an rorel a ni awm e, sakawlh elem che bibu duh lotute leh hnehtute. Aw, khang zawng zawng kha tupuan bung 20 a sawi vek a, chuvang chuanin thil tak tak a ni tih kan chian a ngai em em a, thupuan indawt dan hi hei hetiang hi a nia kan hei thupuan indawt dan hi a dik em em mai a, Setana an phuar maw? Martar an tho leh kum sang rorel a awm, Setana an chhuah indona hnuhnung ber a awm, Harmikadon chumi zawh chuan rorel pui a lo thleng ha, chumi zawh van thar leh lei thar a indawt fel lut Tuk khi entirna kan tih chuan a buai chi ri vek a ni mai. Thil chiang lo ruai hi engmah a awm lo reh a reh. Thil indawt fel nalh lutuk vek hi a ni mai a ni. Kum 10,000 tak tak a ni. Chuvang chuan chatuan nunna chauh hi Pathian faten kan vision tawh tur a ni lo. Krista engtin nge ro kan relpui thei ang? Pathian Lalram tunah ka dam lai ngei a ka nunah he thlen loh chuan Krista rorelpui theitu ka ni dawn lo. Kan dam lai ngei a Pathian ram hi kan nunah thlen a ngai a ni. Thinlung thianghlimna kan chan a ngai a ni. Keini kan tithianghlim thei lo. Kan chhungawm thlarau chak tak hian min tithianghlim thei. Kei ngei pawh sum leh pai a duh ang thin. Dik tak chuan hurna kawngah pawh ka filim bik hleinem, kei chu mitlang ka nia. Heng zawng zawng in Lalpa ka thei lo, min pui rawh tiin a man ka pe a, ka av a, a man ka pe zel a, ka inserh hreng a, vawiin chuan ka chhungawm thlarau hian min ti thianghlim a ni. Tangka ngaina lovin, lar chak tawh lovin, ka thinchhiatna zawng zawng te, ka rilru tetna zawng zawng te, Lalpa'n min hneh sak vek a, kei a hneh a ni lo. A ropui em em a ni. Chuvang chuan thinur hmang te, itsik te ka tih ang khan Pathian ram an luah lo vang tih zawng zawng kha Krista Lalram vek kha a ni. Vanram Mizo tena kan tih kha a ni lo. Kan chu mi thlir thiam lo chu lawm. Pawi em em mai chu Mizo ten vanram kan han tih mai te chu thil tih vang kan chan hle nia. Khawngaihna chauh, rinna chauh a nia. Chuvangin chatuana nunna leh lawmman kha inang lo va. Ringlo mi hnenah chuan Chatuana nun Isua ring turin kan ti ang, Isua kan hlui ang. Isua ring tawhtu hnenah chuan Isua ring rawh tih that leh ngai tawh lo. Krista thu bul hrilh hrilh a ngai tawh lo. Lawmman dawng turin sim rawh, thianghlim rawh kha. A thu awih te lawh lawmman a awm a ni. Lawmman mai mai te suh. A lawmman a awm chuan a lawm lo man a awm dawn. A lawm lo man kha chhiah lo rinawm lo kha, talent ti pung duh lo kha pawn lam thimah chuan paih chhuak lo. Chutah chuan ṭah leh ha ṭhiah lo awm ang. Tuna thu awi lo te tuna min hremna ringawt a ni lo. Lalpan a thunun a thunun a an duh an sim duh lo an thi nih vaih chuan rorel na rapthlak thunun leh na rapthlak lutuk hi a awm tih hi Bible zirtirna a ni tlat a ni. Chumi kal tlang chuan mei kal tlangin chhandam an ni ang tiin Paul in a sawi thlap alawm. Korinth hawn khat bung thum sawmpangah khan kha ka Roman ho ina purgatory an tihna inang lo a ni aw. Ekhai ka hre vek tawh a chal a sawi chu purgatory mai mai ni maw ten lo ti mai mai e. Khami Roman ho ina purgatory an sawi nen khan a inang miah lo a ni he thil hi. Mite puithiam tu emaw Father, Pope, Bishop ina tawngtai sak mai mai vanga chhuak chi a ni lo. A ba tlak hma chuan tanin a awm dawn. Batlak hun a awm dawn, batlak hun chu enge a pu lawm hun e tawk tawh e tih hun kha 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 Lalpa rorelna tur a ni. Purgatory, Roman ho sawi nen khan lo ngaihpawih mai mai kha kha a inang reng reng lo nia tih kha kan sawi tel leh duh bawk. Hei hi hrethiam thei turin ngaithlatu zawng zawng te rilru inhawng ila tisa mi nih hlauhawm zia, tisa mi nih reng, thlarau mi nih thut chu a har. Mahse Pathian fa ni tawh te reng reng chu thianghlim chakin kan tui hal tur a ni, a man kan pe phal tur a ni. Chen chilhna chauh a tawk lo. Nula fing ni tur chuan chhia lo rinawm, i pu lawmna lut rawh a tih zinga mi ni tur chuan a umah a tui a awm a ngai. Rilru chhandamna kan chan a ngai tih hi Zoram mipuiin kan hriat a ngai. Hei hi hei tlang taka hetia mi tam zawk hriat tura kan puan chhuahna vawi khatna a ni ta maw? Chuvangin Pathian pawn mal a sawm a ngaithlatute khawngaih takin rilru inhawngin En ila, chhiar ila, kan ka thiam em em ang, Lalpan min hmuh fiah tir em em ang tih kha a ka khat ka khat a ni. Hmui kan sawi lawk a, ringtu inthlah dah te hremna a awm ang a, chuan piang thar lo leh ring lo mi hrim hrim te hremna kha. Aw, chatuan, chatuan mai. Kha kha a hran tiraw? Aw, kha kha nia. Chatuan mai chu kan sawi tawh ang khan, meidil a tla tur chu paih luh. Ringtu tisa mi chu Lalram chang lo tura paih chhuah pawn lam thil a inang lo. A fiah viau e. Nia, nileng daih tur, nileng daih sawi tur hi vawiinah hian a awm a ni. Amaherawh chu ten kan duh tawk dawn hnai anga remchang hmasa berah inkawm leh kan tum anga thubung var thlak Pathian thu lamah maw a ti. Nia, thuk zawk te pawn a la luh chilh thei a maw? Thuk zawk te inpuahchahna inbuatsaihna tha tawk nen kan han ti chho. Tur a ngai ila tichuan Pu Chalan vawiinah hun remchang tak mai min han siam thei a, chuan ani pawh rawngbawla kal zel turah duhsakna sang ber kan hlan a, rawngbawla nung tak kalpui chho mek tu a nih avangin tichuan team te nen rawngbawlna hmun hrang hrangah te neiin chuan tunah hian khawi lamah ngei nei leh dawn kha. Tunkar hi chu Melthum KTP ho chhandamna thu ka tihpui ang a maw? Awle, chungte chu rawngbawla kal chho mek a nia, kan awm hmun ah tha lo tawngtai pui ta ila a tha awm e. Awle, thirtu leh ngaithlatu zawng zawng ten kan program lo hlawkpui kan beisei a, tichuan a bul atanga tawp thleng a min lo thlir sak avangin lawmthu kan sawi bawk a ni.